Thlirtute, in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk leh a che u. Vawiinah Pathianin hun tha tak mai min buatsaih sak leh a, kan hun pangaia kan rawn ti leh thei hi kan lawm hle mai a. Hetianga rawngbawlna kan chhunzawm theih nei Pathian avang a ni tih kan hria a, Pathian chungah lawmthu kan sawi a ni. Tin, kan rawngbawlna ngaihlu a, kan thusawite lo ngaihlutu in awm a ni tih kan hriat hian a lawmawm lehzualin chu chuan rawngbawlna kawngah min ti chak hle a, min ti phur hle a ni. Tawngtaina lamah te pawh min lo tawngtaipui zel turin kan sawm nawn leh cheu a ni. Tin, ka sawi fo thin angin Covid 19 avangin nun dan phung pangaiin kan nung thei lo va. Heng lakah hian kan fihlim zel theihna turin fimkhur a ngaihna apiangah fimkhur zel turin kan han inchah nawn leh a, pawn chhuah tam loh tih te, Tin, hmui leh hnar tuam kan tih ang chi te, kut sil ngun kan han tih ang chi te, mipui inhlat a awm, social distancing kan tih ang chi ang teng te pawh kan theih ang tawka vawng zel turin kan han inngen nawn leh a ni. Pathian thu lo ngaihthlak chhunzawm ila, Chanchin Tha Marka ziak bung sarih Chang 20 atang hian kan chhiar ang a, chang lar tak a ni a, sawina lamah a chip chiar deuhin kan sawi zawk mai dawn nia. Chanchin tha Marka ziak bung sarih chang 20 atangin tin amah vekin heta amah vek a tih hi Isua a ni. Mihring kawchhunga ta lo chhuak chuan chu ngei chuan mihring a ti bawlhhlawh thin a ni. Kawchhunga mi mihring thinlung atangte chuan ngaihtuahna sual te a lo chhuak si thin. Inngaihna te, rukrukna te, tualthahna te, uirena te, awhna te, sualna te, bumna te, hurna te, itsikna te, sawichhiatna te, chapona te, atna te hi. Chung thil sual zawng zawng chu kawchhung atangin a lo chhuak a, mihring chu a ti bawlhhlawh thin a ni. Galatia rama mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn bunga chang sawmpahnihna chauh hi ka chhiar anga Hebraiah kan chhiar chhunzawm leh dawn nia, bunga chang 12. Tibuaitu cheu chu intan fithla law law sela ka duh a ni. Khami chungchang a rawn sawi a kha zirtirna dik loin Galatia rama kohhran kha a ti buai ve a, chu chu tan fithla law law tura a duh thu a rawn sawina pawh a ni. Tichuan, chang lar tak mai Hebrai mite hnena lehkha thawn bung 12 chang khat atanga chang li chhiar ang e. Chutichuan chhungpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avang hian min ti hnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u. Tin, Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin kan hma intlansiakna tur awmah hian chhel takin i tlan zel ang u. Ani chuan a hmaa hlimna awm avang chuan mualphona chu ngainepin kraws chu a tuar a, Pathian lal thut phah ding lamah khian a han thu ta a. In thlarau lamah in inthlah dah a, in lo hah loh nan Anmahni chunga tha lo turin misualte chutianga hnial kalhna tuartu chu ngaihtuah teh u khai. Sual dovin thisen chhuak khawpin in la tang lo va. Lalpan a thu kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. I tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian, hun harsa leh hun khirh tak a awm mah ila, i rawngbâwl min phalsakin remchang min siamsak zel a. Kan tan Kan thatna turin kan chunga engkim in khawngaihna in ro ila rel a ni tih kan hriatin i hming kan fak a lawmthu kan hrilh a che. Vawiinah hian i inpuan chhuahna, i aw hriat kan duh a i lam kan lo hawi leh. Kan hnenah nang nung leh thil ti theiin khawngaih takin rawn inpuang chhuak la. Ngaithlatu zawng zawng te leh a sawitu ngei pawn hlawkna kan neih theihna turin vawiina kan hun hman hi khawngaih takin mal min sawm ang che. Heng hi kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Vawiinah hian kan thupui atana kan thlan chu Hebrai bung 12 a kan hmuh. Min ti hnawktu apiang sual i dah ve ang u, min ti hnawktu i paih ang u tih hi thupui atana kan dah chu a ni. Min ti hnawktu i paih ang u, i dah ang u tih te pawn a sawi theih thovin a rinawm a, sawi rei loh hram ka tum ang. Ringtu nunah hian leh a huho rawngbawlnaah hian hnawk Engemaw teuh leh keimahnia hnawk min hnuk hnawktu leh engemaw hi min diptu hi a lo tam duh khawp mai. A huho rawngbawlna ah a tam zual a, ringtu nun mimal ah pawh a nasa em em a ni. Chung ang hnawk a chu kan thenfai fo hi a ngai a, chu chu Hebrai lehkha thawn ina min zirtir a pawh a ni a. Chuvang chuan vawiina kan zir tura hi a taka hman theih nghal tur thil a nih avangin ngun takin lo ngaithla ila, ka sawi fo tawh thin angin mahni intehna atan pawh lo hmang ila ka duh hle a ni. Abrahama koh a nih chungchangah khan kan thusawi hmasa lamah pawh khan ka sawi lang tawh a, Abrahama chu Pathianin a ko a ni. Ram kala entir tur lam che panin kal rawh a ti a, khawi lam nge a nih, chhim hmar chhak thlang khawi lam nge a nih a hre lo re re. Nimahsela chu Pathian aw a hriat ang chuan a kal tawp mai a ni. Pathianin Abrahama a ko va, nimahsela a koh ve loh Lota a tel tlat. Tichuan hun a rawn kal zel a, ram ranah te an lo pung ta deuh deuh va, an lo hausa deuh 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 va, an chhiahhlawh te pawh an lo pung ta deuh deuh va, tichuan an indip dal ta tlat mai. Abrahama tana hnawksak chu a koh ve loh Lota kha a ni. Chutiang ang chiah chuan Lal Isua Krista hnung kan zuina ah pawh hian koh ve loh thil keimahnia bet a awm a, chu chuan thlarau rawngbawlna leh thlaraua kan thanlenna tur tam tak min dip a, kan indip dal a, thlarau lamah hma min tisawn lo thin a ni. Chuvang chuan ringtu nunah a huho a rawngbawlna te pawh hian hnawk tam tak a awm thin a, chung ang chu kan paih ve fo a hi a ngai a ni. Tam takah chuan ringtu nunah pawh hian sual kan vulh lian a, sual kan do dal lo va, sual te reuh te nia kan ngaih kan vulh lian zel a, chu chuan kan hneh lo va, kan hneh lo va, chumi piah lamah chuan ringtu nun kan chau leh thin a ni. Pathian thu chuan Diabola chu do dal rawh u, tichuan a nin a tlan bosan ang che u a ti. Sual keimahnia awm bet a hi, keimahnia rawn lang chhuak leh thin a te hi kan do dal ve, kan lo hneh ve hi a ngai fo thin a ni tih hi kan hriat reng a ngai a ni. Chumi a nih loh chuan sualin min hneh anga min rap bet anga, kan nuna harsatna a lo thleng anga thlarau lamah kan ngui kan chau, ka chak lo kan ti leh thin a ni. Chuvang chuan sual vulh len loh, sual te reuh te nia kan ngaih a pawh hi kan do dal zel a ngai a. Tisa hian thlarau dona lam a chak thin a, thlarau pawh hian tisa dona lam a chak thin a ni tiin Galatia in a rawn sawi a. Chumi indona field a awm a chu keimahni ringtute hi kan ni. Kan nunah hian indo hi a awm. Chutah chuan thlarau thianghlim hnathawh keimahni a lo lan theihna tur chuan tisa thil te hi kan paih ngam zel, kan kalsan ngam zel hi a ngai a ni. Chuvang chuan vawiinah pawh hian Lal Isuan mihring kawchhung atanga rawn chhuak 12 a sawi bakah khan point pahnih lek ka bel anga, chumi hmang chuan min ti hnawktu i paih ve ang u tiin Pathian thu kan ngaithla ho dawn a ni. Chanchin tha Marka ziaka kan chhiar takah khan Lal Isuan mihring kawchhung atanga rawn chhuak 12 mihring ti bawlhhlawhtu a sawi a, chumi bakah chuan point hnih lek ka bel anga, tawi te tein ka sawi a ngaihtuahnaah kan lo seng zui dawn a nia. Kan dah bo tur thil tam tak a awm. Tichuan pakhatnaah chuan ngaihtuahna sual. Kan ngaihtuahna hi a tak takah chuanin a lo thianghlim lo thei khawp mai. Rawngbawltu ringtu Lal Isua hnung zuitu teng te pawh hi kan ngaihtuahna hi a lo thianghlim lo thei khawp mai a. Psalm 30 parukna changli-ah chuan ti hian a sawi a, A khum laizawlah chuan thil sual a suang tuah thin a, Kawng tha lovah chuan a kal phah thin a ni tiin a lo sawi a. Vawiinah hian kan ngaihtuah zawng zawng hi mi zawng zawng hmuh theih turin big screen a maw hian tarlan ni ta sela, tarlang ngam lo tur, zak fe fe tur hi chu kan tamin ka ring. Chutianga ngaihtuahna bawlhhlawh tha lo tak tak pu thin kan ni. Chu chu Bible chuan a sawi a, mahni rilru thunun zo lo mi chu khawpui chimkulh nei lo ang a ni tiin a sawi a. Keimahni rilru kan ngaihtuahna ngei pawh thil tha lo kan suangtuahna thin, Pathian duh loh zawng kan ngaihtuahna thin ngeia pawh hi kan thunun theih chin hi a awm a ni. Chuvang chuan ngaihtuahna sual keimahni atanga rawn chhuak thina hi kan dah bova hneh tura tawngtaina nena kan beih hi a ngai a ni. Thil tha lo tak mai tih duh i nei a, i ngaihtuah lai tak khan Pathian lam han hawi teh, tawngtai teh, Bible chhiar teh. A rawn lan chhuah apiangin tawngtai zel la, Bible chhiar zel la, Pathian lam hawi zel la. Tin, chumi lo lampanga te chu ngaihtuah lui tlat la, thin urna lo lang pawn thin ur lohna lampang ngaihtuah lui tlat la. Chutiang anga kan ngaihtuahna pawh hi kan sawi zawi a ngai a. Kan ngaihtuahna bawlhhlawh tha lo sual awm thin zawng zawnga pawh hi kan paih a ngai a ni. A dawt lehah chuan hurna, inngaihna sual. Tunlai khawvelah thalaite leh tleirawlte bikah sex mipat hmeichhiat hman khaw lohna, pawisak lohna a lian lutuk tawh hi a mang ang thlak a. Chumi avang chiah chuan HIV, AIDS kan tih a pawh hi kan Zoramah ngei pawh hian a pun phah tawh a ni. Hmanni vanglaini chanchinbua rawn tarlanah phei chuan thlanga chhunga positive an hmuh chhuah kha a rapthlak lutuk ringawt. Sang an tling dawn em? Ka hre chiang chiah ta lova khalaia kha. An tam lutuk a ni. Chung ang chu a tam zawk chu sex atanga inkaichhawng an ni tiin zirmite chuan an sawi leh nghal a. Tin, Bible in a deep things of Satans a tih hi Setana thil thuk a tih hi hurna a ni a. Thupuante bung hnih ah khan Thuatira Kohhran ho hnena a sawi a ni a. Thuatira Kohhran ho kha BC Zali atanga 300 inkar vela din a ni a, Asia sumdawnna hmunpui a ni a, Ludi puan sen duk zuar kan tih awmna khua ni khan thenkhat chuan an ngai bawk a ni. Jezebeli zirtirna an ngai pawimawh a, Jezebeli kha hurna kawnga mihring tam tak sakhuana thila hruai botu a ni a, inngaihna leh milem biakna kha a a rawng a enge ni a zirtirna khan a keng tel tlat mai a ni. Chuvang chuan nupa kan nih nupui pasal kan neih hma hi chuan sex hi kan hmang tur a ni lo, hurna ah hian kan kal tur a ni lo tih a hi kan hriat a ngai a. Chu chu kan nun ti bawlhhlawhtu leh kan nun ti chhetu a nih avangin Lal Isuan chu chu mihring ti bawlhhlawhtu a ni tiin a sawi a, hemi chungchangah hian Kan filim a ngai a, keimahnia chakna tha lo awma pawh hi kan paih zel a ngai a ni. Mihring kan ni a, zaninah hi, vawiinah hian zau maw sawi angah min lo ngai lo ula, tisa chakna chu mihring pangaiin kan nei vek. Hei sex education te hi Mizo ah chuan kan inzirtir that hi a pawimawh hi ka til tuk. Kan han inzirtir dawn a, zah maw sawiah hian kan inngai tlat a ni, mahsela zah maw a ni lo. Pathianin a min siam dan ropui lutuk a ni, chi thlah thei a min siam te hi a ropui lutuk. Khawvelah thil siam ropui tak tak tam tak a awm. Nimahsela, thil eng nge ni inthlah chhawng thei hian a awm lo. JCB te pawh khawl chak lutuk leh ropui lutuk an nia lawm. Nimahsela, inpawlin chin inthlah ve thei lo. Chu chu mihringah chuan nimahsela a theih tlat. Pathianin a min siam dan ropui lutuk a ni, a zahmawh lampang a ni lo. Chumi kan sawi lan duh a chu hei hi thianghlim taka kan hman tur a ni a, Pathian ina kan chung chuanna tur atana keimahni a dah a ni a, tisa chakna kan nei vek. Nimahsela chung ang kan tisa chakna zawng zawng chu Pathian duh loh zawng ang va tih puitlin hi kan tih tur a ni lo a ni tih hi hriat tur a ni. Chuvang chuan tleirawl laia sex hman te hi a pawi em em a, kan nun hmakhua tichhe vek thei thil a ni. Chuvang chuan heng hurna thil anga te hi ringtu nuna min ti bawlhhlawhtu leh min ti chak lotu leh min ti chhetu a nih avangin kan paih bo tur a ni. A dawt lehah chuan chapona. Mihring hi mahni tawkah hian chapo lo hi kan awm angem aw tiin sawi ta ila kan sawi sual lo maithei. Heta a mite bera pawh hian engemaw chapo pui tur chhe te hi kan lo nei ve zel. Chung avang chuan chapona hian mihring nun hi a lo luah hma em em mai a ni. Chapona hian mithiamte chuan an sawi thin a, chi hrang hrang a awm a, a pakhatna chuan intellectual pride an ti a, hre ve intihna thiam ve te pawh ti ila, Pathian thu pawh ka hre ve tawk intihna chapona ka hre zau ve tawk, ka chhui zau ve tawk. Chumi pride, chumi chapona a chu a awm a ni. A dawt leh chuan social pride, a vantlang leh a khawtlang, a ram hnam anga kan chapona. Mizo te ang te pawhin Mizo kan ni, kan hmel a tha, kan tum a sang bawk si te kan han ti ve ngawt a. Mizo hi hnam hmel tha tak te sawi tur chu kan ni lo a, kan hmel chhia te phei chu kan ti phal miah lo vang. Chung ah chuan hnam anga chapona te pawh hi lo awm a. Tin, material pride an ti a, bungrua engemaw kan neih that avangin Hetah khawl thil tha deuh, lirthei, in leh lo tha deuh te kan nei vanga chapona te pawh a lo awm bawk a. Tin, spiritual pride, thlarau lama sang leh thuk leh ril intihna, thlarau lama chak mite aia dinhmun sanga inngaihna, thlarau lam chapona hi a awm bawk a. Tichuan a dawt leh chuan experience pride a pride hi a awm a. Chumi pride-a chu tawnhriat ngah tawh intia tawnhriat chhuang tlat, mahni tawnhriat chapo pui tlat a hi a awm a ni. Hei hi rawngbawlna huang chhung bikah chuan a hnawk em em mai a ni. Thalai rawngbawlna te pawh ka tel ve tawh thin a, rawngbawlna peng hrang hrangah ten Pathian khawngaihna avangin ka tel ve tawh. Mite tih anga tam leh mite sawi ang zat phei chu ka la sawi miah lo ka tih ve te hi chu a la tam lo tih ka hria. Chung ang karah chuan kan lo tih ve tawh engemaw hi chhuan a awl khawp mai. Nimahsela mi ina a tawn hriat a lo dai tawh hi a chhuang a nih chuan chu chu Pathianin a hmang duh miah lo. Nimahsela a chhuan tur zawk Lal Isua Krista a chhuang a nih chuan a lo tawn hriat tawh kha Pathianin a hmang hreh lo. Chulai chu kan hriat a ngai a, chuvang chuan kan lo tawn hriat tawh, kan experience tawh chapo pui hi a awm ve thei bawk a ni. Tichuan perfection pride an tia, famkim intihna keimahnia induh tawkna ang hi chapona hi a awm duh em em mai a ni. Chung ang te chu a ni. Chung ang bakah chuan kan hmel kan eng ka chi hrang hrang chapo pui tur a awm. Nimahsela chu chu ringtu nun min ti bawlhhlawhtu leh ringtu nun min ti chhetu, rah chhuah thei lova min siamtute zinga mi ni tlat chapona hi. Chuvang chuan chapo thei dinhmunah hian kan ding lo. He chapona tlanga kan din apianga kan rilru awm tur chu Lal Isua Krista hmaah hian i ding thin ang u. Enge chhuan tlak keimah hian awm? Enge chhuan tur keimah hian awm? Pathian ropuina hmaah han inlan ila, engmah chhuan tur kan lo nei lo, chapo pui tur hi kan lo nei lo reng reng. Chuvang chuan Lalpa chuan mi chapo te chu a do dal a ni. Chuvang chuan chapona tha lova hi kan paih tur te zinga mi a ni. A dawt leh chuan ruk rukna, kleptomania an tia, kut kem nei mi hrim hrim hian awm. Hetia ruk rukna kan han tih hian mi ina va lut a thil mahni ta ni lo va lak ang te hi a ni vek. Chumi ruala ka sawi tel duh chu ei rukna pawh hi ruk rukna a ni. Mahni hlawh bak, an hlawh hlawh baka midang chan tur an ei ruk te emaw, heta lawmthu sawina tia an sawimawina, Pathian malsawmna ka dawng te an sawimawina ang zawng zawng te an hlawh bak thil ei chu sorkar hnathawk ah pawh hian ei rukna, ruk rukna vek a ni. Chuvang chuan hei hian ringtu nun a ti thuan thu em em hian ka hre thin a ni. Ei rukna chungchanga hi Eh, hei ka ngaihtuahna hian a lo awm thin a, eng hi nge kan rilru niang aw ka ti. A ei ru nasa sa hi Pathian malsawmna an dawn nasat zia hi an sawi dur dur zel te phei hi chu a huat thla la awm hi ka ti thin a. Chuvang chuan ei rukna teng te hi a tenawm lutuk a. Kan ramah chuan politicians te kan dem em em a, a dik, an thlavang ka hauhna lam pawh ni lovin kan politicians te pawn thiam loh chin an nei tih hi chu ka pawm thlap. Chumi ai chuan kan officers te hi Ei ru nasa chu ni zawkin ka hria. Chuvang chuan kan officers ho pawh hi a nihna ang takin an hlawh ang tak, anmahni chanpual tur ang tak chauha hi chang sela chuan heti em em a mi lian thei hi chu an ni bik lo a ni. Chuvang chuan kan politicians te pawh an dik lova, Kan officer ho pawh hi an dik bik chuang lo a ni, eirukna hian an nasa lutuk. Chuvang chuan eirukna kan tih leh rukrukna, mi inah a va lut a, mi cheng zahnih a va ruk leh hetah office pawisa, sorkar pawisa a hlawh ni lo a lo hawn a kha chung lam tehna atangin a in ang reng. Chu chu rukrukna vek a ni. Chu chu Pathianin a duh lo. Lal Isuan chung chuan mihring a ti bawlhhlawh thin a ni. Chu chuan Thlarau Thianghlim keimahni a rawn cheng tur hi a ti ngam pa lo a ni. Kan thlarau nun thang lian tur a dal a ni. Chuvang chuan ruk rukna hi kan paih tur a ni. Kan mamawh ni miah lo pawh kan la duh zel teng te pawh hi kan sim chu hunin ka hria. Thuhriltu pakhat chuan Mizote hi ruk ru hnam kan niin ka hria tiin a sawi a. Nula khawih chuan nula a ru a, petrol khawih chuan petrol a ru a, buhfai khawih chuan buhfai a ru a, sum khawih chuan tangka khawihtu chuan tangka a ru a, kan khawih apiang hi kan ru zel a tia, a dikna chin a awm mang e aw ka ti. Chung ang zawng zawnga chu kan thlarau nun tichhetu a ni. Hetian a lang nghal lo a ni maithei, i ei ruk te, thil i lo ruk ang te pawh kha a lang nghal lo a ni maithei. Nimahsela, zawi zawia i thlarau nun tichhetu a ni. Pathian duh loh zawng a ni tih kan hriat a, kan paih a ngai a ni. A dawt leh chuan tual thahna, hemi chungchang hi chu ka sawi thui lo ang, mihring hi tual that vek thei dinhmunah kan dingin ka hria a, entir nan keimah ngei pawh hi kan inah misual lo lutin ka nu leh ka pa lo rek bet reng ta se, eng khaw sawi set set loin a remchang apiangin ka hlap duh maiin ka ring, khami avang khan kha pawh kha a lo thi thei. Chutiang ang chuan i tual that thei dinhmunah hi chuan kan ding vek chuan ka hria. Amaherawh chu helaia Lal Isua'n a rawn sawi bik erawh chu mi nunrawng, Pawi sawi lo pawh that duh. Tin, anmahni sum an duh avang te, engemaw avanga tual thah hreh loh hi tam tak an awm a, heng hi a huathla la em em a ni. A dawt leh ah chuan awhna sual. Fimkhur rawh u, awhna reng reng lakah chuan inveng rawh u tiin Lal Isua khan a zirtir lawm lawm a ni. He awhna sual avang hian mahni taksa ngei pawh lo hralh te hi tam tak kan thalaite zingah hian an awm tawh hi a pawi ka ti. Kan mamawh bak kan awt a, thil chhuak thar changkang apiang kan awt a, chumi kan awh tih hlawhtlinna tur atan chuan thil tha lo zawk tih kan hreh loh phah zel a ni. Chuvang chuan Lal Isua lo zirtirna hi a lo advance lutuk, a lo tha lutuk. Hmana a lo sawi tawh kha vawiin ni hian kan mamawh a la na reng. Kan awhna avangin a ni lo mi, Pathian lam pawh kan hawi theih loh. Nu leh pa tam tak te pawh hi kan nia lawm. Kan fate zirna lamah kan rual awhpui a, mite ang an ni pha lo ang tih kan hlau a, an thlarau nun ngaihtuah tel miah lovin zirna kan insawrbing pui a, kan kalpui ngut ngut a, an thlarau nunah engmah kan fah leh bawk si lova. Zirna a an hlawhtlinna tur atana kan fuih nasat ang tiat hian an piantharna tur leh Pathian lama an chakna tur hian fuih nasa ve ila chuan kan ram nun hi a ti em em hian a chhiah in ka ring lo. Chuvang chuan nu leh pa te pawhin kan mawhphurhna hi a khingbai chauh hian kan hlen ni ve te hian ka hre thin engmaw chang chuan. Kan rual awt lutuk a, sum leh paia in leh lovah te mite nih ang kan ni phak lovang tih kan hlauhna avangin awhna chi tin rengin kan khat a, chu chuan thil dik lo tih tirah min tlak leh si a. Chuvang chuan awhna tha lo leh awhna sual lakah hian kan fihlim tur a ni. Keimahni chu mi hneh thei tur chuan kan inbuatsaih a, min ti hnawktu he awhna suala hi kan paih a ngai a ni. A dawt leh chuan sualna heta rawn sawi hi wickedness a nia, poneria tiin a dah a, Pathian duh loh zawng thil, hi a ni. Pathian duh loh zawng thil hi a ni. Enge ni, mi elrelna, mi chhiatna, mi chhiatna kan duhna rilru ang te, khatianga kan tih ang zawng zawng te kha a nia. Zaninah hian chutlai taka kan sawi duh chu ruihhlo hi a ni. He kan taksa hi pangai taka khawsa turin Pathianin min siam a, Zua intinuam tur te, drugs hmanga intinuam tur te, kanza hmanga intinuam tur tein Pathianin min siam lo. Hetia kan nihna anga amah faka thawka kan theih tawk chhuah tur hian Pathianin min design mai. Chu min design dan duh tawk lova ruihhlo khawvela kan tlanna teng te hi sual lian tak a ni. Pathian thil siam duh tawk lohna a ni, Pathian duh loh zawng a ni. Chuvang chuan heng sualna te pawh hi min tihnawktu a ni. A dawt lehah chuan bumna. Mi chhiatna tur pawisa miah lova mi bum hreh lo te hi kan tam lutuk tawh. Heng ang zawng zawng hi Lalpan a duh loh a chu a ni. Chuvang chuan bumtu ni lo turin nangmah pawh inbuatsaih la. Bumtu Setana zia nangmah awma kha i paih ve a ngai a ni. Ka sawi thui lo ang hetlai hi. A dawt leh ah chuan itsikna thikna, ophthalmos, an ti a. Hemi ina a kawh ber chu thufingin a rawn sawi a, thinurna chu a rawng a, thinrimna chu a so va, mahse it sikna chu tunge tuar zo vang tiin a rawn sawi a ni. It sikna leh inelna awmna chuan buaina leh thil tih sualna tinreng a awm thin tiin thufingte chuan a lo sawi a ni. It sikna hi a mak ka ti khawp mai a, Mizo nunah te pawh hnam dang angah te pawh a ni ve tho ang a. A mak ka ti em em chu rawngbawlna angah te pawh hian a ni. A ti awm mi deuh te kan thian te leh kan hmelhriat tha ten dinhmun sang leh dinhmun pawimawh deuh an han chan chuan rilru lo ti tau ve ringawt lo na ve ringawt te hi kan tam lutuk. Pathianin hetah tu maw mi pakhat an hmang ve deuh a rawngbawltu lo na ve ringawt te hi awm thei a ni. Thenawmten motor thar an lei a, a khu a lo sik ve ringawt tih ang deuh te hi awm ve theih tak tak a nia. Engtin nge a lei bik, khawi atangin nge a lei? Engtin nge lei lovang, an zuar alawm, a lei a ni mai lawm. Khawi atangin nge leng tih tih ngai lo, pawisa a nei a, a lei a ni mai. Motor thar an nei avanga lo thinrim ve khu a lo tih sik ve rih ngawt tur a ni lo. Nula senior pasal neih hun ve tawh tak an thiante an senior pui ten pasal an han nei dawn a, engtin nge he pa hian a duh le? A hre chiang lo a niang. An han ti ve leh ringawt, a duh a nei dawn a ni mai. Lo thik lo thik a ngai lo. Chuti ang chuan it sikna inthikna hi ringtu nunah hian a hnawk em em mai a ni. A bik takin rawngbâwl hona a kohhran anga rawng kan bâwl hona ah pawh hian evangelist anga rawngbâwl hona ah pawh aniang a, pawl hrang hrang anga rawngbâwl hona ah te pawh hian aniang it sikna leh thikna hian rawngbâwlna hi nasa takin min ti thuan thu in ka hre thin. Keimahni thlarau nun pawh hi min ti chak lo thin a ni. Tute emaw dinhmun sang leh chanvo tha deuh hlek an chang a nih chuan Kohhran rawngbawlna pawh lo na ve ringawt a chang a ni mai lawm. Lalpan a duh a, a ruat a ni mai alawm. Lalpan a duh a, a tling a ni mai alawm. Ka rawngbawlna phak tawk Pathianin kawng min hawn ve tho lawm tih lam hi kan ngaihtuah lo. Chu it sikna chu tuman an tuar zo lo a, huho rawngbawlna min ti chhutu a ni a. Huho rawngbawlna min ti chak lo tu a ni a, kan thlarau nun vawmit tu a ni a, ringtu nunah hnawk a nih avangin kan paih a ngai a ni. A dawt leh ah chuan sawichhiatna. Sawichhiatna tih ah hian mi an nihna tak kan va sawi leh kan va hrilh ang lamah hi a ni lo va, mi demna, an that lohna lai ringawt kan va demna leh kan va sawichhiatna ang hi a ni. Helai a tawngkam taka a rawn hman a hi chu eh Velification a nia, chu chu a bik taka sawina ah chuan Pathian dodalna lamah hi heta sawichhiatna tia rawn sawi hi a ni. Pathian dodalna, Pathian duhlohna ang chi hi a ni a. Chumi in a ken tel chu kan mihringpui te pawh tul loh a sawi chhe vak vak, rel phar vak vak ching te kan ni. Chung ang chuan ringtu nun hi min ti hnawk a ni tih kan hriat tel a ngai a ni. A dawt leh ah chuan atna. Heta a rawn sawi hi chu atna tih hian Pathian hriat lohna, ungodliness, tih hi a ni. Pathian hriat lohna, mahni chauh inhai vur duhna, mahni chauh indah lenna leh mahni chauh inngaihtuahna hi a kawk a ni. Mi hausa a chungchangah kan hria a, Ka bu in te lo khat a, ka sum leh pai ka lo ngaih tak, ka thlarau hahdam la chawl a ti khan eiin mu tawh rawh kum tam tak i thawk rim tawh ti. Nimahsela zan inah hian mi a, i thlarau an laksak dawn che. I sum deh chhuah zawng zawng te hi tu ta nge ni ta ang? Chumi a chiah chu Pathianin a a tih a chu a lo ni ta a ni. Pathian hriat lohna a hi ni. Khawvelah hian eng ang pawn sum leh pai neiin hausa mah la, I pian nalhin i hmel tha mah tha pawh ni mah sela, i duh duh thing thei dinhmunah leh i duh duh nei thei dinhmunah ding pawh ni mah la, Pathian i hriat miau loh chuan mi a i ni dawn tho tho. Chuvang chuan he atna Pathian hriat lohna a hi kan nun min ti che vek tu anih vangin kan paih a ngai a ni. Chung chu Lal Isuan mihring nuna hnawk a rawn sawi 12 a ni a, a bak dang kan belh leh duh a chu thatchhiatna hi a ni, inthlahdahna. Thlarau nun inbuatsaihna lamah leh thlarau nuna hmasawnna tur atana that che em em. Nimahsela tisa thila mahni hlawkna tur lama taima leh em em mihring hi kan tam lutuk tawh Kristian te zingah hian. Hei hi mang an thlakin ka hria. Chuvang chuan thlarau nunah hian that che suh. Thlarau nunah hian taima rawh. Thlarau nuna that chhiatna hian ringtu nun min tihlum thin a, min ti chhi thin a ni. Chuvang chuan tisa thila kan hlawkna tur anga kan taimak ang tiat leh thahnem kan ngaih ang tiat hian thlarau lam nunah pawh hian taima ila thahnem i ngai ve ang u. Chu thatchhiatna tha lo, thlarau nuna thatchhiatna a hi, thlarau nun inbuatsaihna kawnga thatchhiatna a hi kan paih bo a ngai a ni. A dawt leh ah chuan uikawmna. Thufingte bung 11 chang 24 ah khan mamawh tawk bak kawmpui chu tlak ranna a ni tiin a rawn sawi a. Tin, mi uikawm chu mi aa ten anchhia an hlawh ang, anchhia an chungah awm ang tih te pawh thufingte hian a sawi a ni. Tun ang laiah mi hausa tak tak Mizoram chhungah te pawh kan awm tawh a, kan Mizopui Mizoram pawnah te pawh an awm tawh. Chungah chuan kei ngei pawh hian hei mi thil phal tak tak vawiin ni thleng mai hian ka la tawng a ni. Thil pek eng eng emaw a min rawn tihsak tum a, min rawn tihsak tu te pawh hi an la tam. Chung tiang anga an la awm rual chuan mi tam takah hi chuan kan mamawh bak kawmpui hi kan tam lutuk. Kan thenawma ei tur nei lo te, rethei zawk te pawh ngaihsak lo va, la hum tun sia tumah pe phal lo uikawm em em mai hi kan tam lutuk. Rawngbawlna kawngah pawh uikawm em em mai, Pathian tan a rawngbawlna atan tia mahni sum sik chhuak hre em em mai, ip te thuk tlat a hi kan la thahnem lutuk. Heng mi uikawm te hi Lalpan a lawm lo. Sem darh chu pun leh zualna a ni a ti. Chuvang chuan Pathian malsawmna i neih anga te pawh hi Pathian ropuina tur leh a ram zauna tur leh a rawngbawlna tur atan te hian ui suh hmang ve rawh. Malsawmna pe leh theitute chu Pathian a ni. Chuvang chuan ui kawmna a pawh hi ringtu nuna hnawk te zinga mi a ni. Chuvang chuan keimahnia hnawk awma hi i peih ve ang u. Hebrai bung 12 ina a sawi ang khan, Min ti hnawk apiang sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u. Tichuan Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin kan hma intlansiakna tur awmain chhel takin i tlan zel ang u, a ti. Chuvang chuan min ti hnawktute pahin Lal Isua lam thlirin rawngbawlna hmasawn zawkin ke pen zel turin i inbuatsaih ang u. Lalpana thu kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.